Isua zirtîrte kan lo nihna ziak tu sangte Ronald Johanna bung som pathum chang som thum palia tanga som thum panga thupek thar kapek cheu hi in mangai ula ke in ka mangai cheu ang hian nang ni po in mangai ula in mangai chuan mi zong zongin ka zirtîrte in ni ti chumia chuan an ria ang atia misual lo ni to in thiam lo chang to po lo ni to thin mai la pathian chuan min mangain kan fel nan ni turin afa pamal nei chun chu kan tan aron hlan to ani kha Krista thina a chuan kan sual putak sa chu lo thi ve to in a thole na chuan thiam chang kan lo ni to ani lalpa rin a oma tharau thiang lim nei tu te a chuan tharau ra mu tur alo om to thin tharau ra a lalpan keima ni a amu du masak per chu mangai na hi ani ama kan pathian chu mangai na ani angin mangai na a kan lo om reng chu min du na ni in chung mi te chu azir tir te ti in min ko to don ani mangai na a om te tan chuan thiam lo chan tir na a om to lo awangin khovel mi te nen chuan mi rang lak an lo ni to thin mangai na nei lo chuan pathian a hrelo pathian chu mangai na ani si a ti ani si a crossa khan khovel hi kan tan khen be a lo om to in ke ni po khovel tan khen be in kan om to si a tuna chon Krista Isua a pathian fa a vu kan lo ni to chu wang chuan kan riat te rin na a lo om rengin tharau thiang hlim chen chila kan lo om reng hi apoi mo ber chu ani tharau thiang hlim tel lo chuan nun na kan nei thei mi si lova pathian tharau chu rin na a nung te chunga a om ani chandam to nimaila min chandam turing lo chuan thiam an changdon chuang si lo pathian chu mangai na ani angin midang te mangai theina neizel tur chuan a tharau chu keima ani chunga cheng turin kan mamo ani lo chuan mi sual te poin an ti thei an ma ani mangai tu mangai let bak ani don lo pathianin adu chu min mangaya kan thi ai thi tura afapa aron hlan ang takin ama atanga chuak mangai na chu ani zok si a rom bung som pathum chang riat in mangai ton nangot lo chu tu ma engma basu ma ni mi hring pui mangai tu chuan dan azo fam kim to ani lalpan malsom chawro se